tunchuma kan crime story ngai thlak tur hi Philippines rama thil thleng ania he case hian Philippines ram mi puide chu a thong na sa hleya nun rong taka in thana mishing sa eti thu thangte damdoi hlo manna le black magic kan ti mai chin te nen hian ain kum kai vekani magin danau thingtlanga khosa unaw mi pa pathum Amil Brothers le anchung ko chanchin soifia phak ba karap thak chu kholian lautak purok na batoka February ni sompalia thil thlengania nitam tak chung chu hemivenga mi theng khat chuan in pakhata changin thommak tak le ngai thlak nuam lo tak tak au thom le in hau thom te an shefau china ma se tu ma chuan an ngai ven do lem lawa anin rol do lawani he khwa hi chuan tuma mani boina ni lawa chuan anin nam hnoi du emem lawa a big takin chung ko thil ani to phei chuan in rol na chia an ngai lawani ni reilote nuwa chuan thom te chu are ta thuta chenom hau chuan thunai tu tan siat tira anin te chu en thli thlai tu chuan police nena an report ta ni police te chuan en fia tura in chungan lu chuan an thil mu chuan a chong chang hleya nu pakhat chu chuata alo let dera a taksa changin thisan te chu a chuak na sa hleya amit mu pakhat chu kher chua ni in amit bulbor vel chu apil khem noya a hliam na sa hle boka thei tup chwa in tui mu chuan a beiti a chiatani a shukle a pumte chu zai thlerania a ku chung peng sang sang te chu lak chwa ve kalawni a hnuan chiat dan phei chuan a ti sa cheng khate chu tui mu chuan a e ani ome atwar tu hi agrima amil ni in an khwa chuan musala tin an kau china fa pathum nein kumsum nga paruk mi niya ama thattu ni ren hlel te chu a fashin a thisen zom pui nge a fa pa pathum te chun ni dante amil kumsum thum panga baroi kumsum ni pakhat le Ibrahim kumsum parat mi ten niya Amil Brothers te hi enge ani na dik tak hetiang thial hi engwanga tingen ni an chung kwa chu thing in rop ve to taka an khopon lam thingkung tam takara biru deuh chuan an oma khore ve takania chinom nai po nei lovin ramhuai chuan an khosa ni an unaw hi an seilen dan chip cher taka shiatani lawa pa nei lovin an no musala hian ama in a engkol seilian vekani lo chete in nganan nei ve a an chung kwa hi muslim sa khwa ania mase an khomi de chuan an sa khodan le don te chu an zom meu poin an chelem lawani chen khat chuan twal thana a thlen ma khan dan tele Ibrahim te unaw chu nungchang mak tak tak an nei chin tin an soya thil engemo sia silo anin nuwa chuan an hmui te chu soi boy boyin a uma an mi te chu pual turang main an meng kok kok chin tin an soya chen khat chuan damdoi rui thei an inani ten ringa chen khat ve thum chuan damdoi mai ni lovin a aya hlo sok nia te po an jing bokani ti chuan an thla tu te le an lo chur chwa dan te chu soi neu neu alo tena an thla tu te zinga mi pakhat an chia adona wanga mishing dik tak ni san lo thu te chu an soi kaya anin chung borak te chu engomodik san lo a niin chen khat chuan an soi boka an nu faza chuan an khwa pui thiam hovin anin thoi chin ti te po soyan oma zan lama anin kalpel tu te po chuan an ina chang chuan thomak tak tak chu arun chuak china anin bul thingkung kara te chuan thla te po an mu china a che vela kalapyang chuan borak chu aritin ani deuh chura lau thona in an khat chinin an sai boka chak takin an kalpel china ni ome an unaw hi han en mai chuan pa ngai lo na mu toran omlem lawa midang ang thawin nan thoka ngai sakwak ngai bik lovin midang ang thawin an nung veya an unaw ri ruwa chuan mi pa ngai lo dik tak chu an ma ni lovin an nu nia an ngaya ni an nu chungchang zo an nia piangin an unaw chuan Ramhuai zâwl ani thu an soi zia pa ngai lo na anei an ti chin bokani
an khomi de chuan an unau hian an nu ku chunga Ramhuai yom chu na chuak turin puithiam po an ron nge ti an soya mase mita mutu anum lova an thu soi chu adik ngem puithiam an soipo chu a tak takem te ro chu tuma in an shat pui lavani an thil sha de chu engpo chu lo ni se an kho a tua tha na lian ber pakhat kung kai na chu ani shim kumsang hi som pali jinglam ni yin barangai kamasi khwami de chu ni dangang thavin lova te kalin ni tina anti chindanin nan thoka anran rol te tur an peya tuk chuan te bo sayin ni sa noya chuan anti chin cheu de chu tin mani to ka an boi ve chewa mase amil chung ko in chunga chuan thil chu adang lam devani an unau pathum ni tina na thok chin te chu chuminia chuan mu tu reng anum lova atira chuan an khomi de chuan enga fakan ngai lova chul an la veri neang antilia maya mase ni tam tak mu tur anum tak lova chuan an ngai chu a thelau tan riau to ni khomi te shat lova thil thleng chu amil te unau pathum chuan anu chungchanga chuan thure lan neya anu chu tidam thei rual ani anjing to lova mi pa ngai angin aum to lo anti wangin boipui dan tur thutluk na an lo siamani an unau chuan musala chu abana wanin chuata an hnu kwala anila chu adam lo wangin ader de playa mase a thei to pin inventumin a belet ve a an unau chinga pakhat chuan an chunga thingban pakhata chuan a kut chu a phwar beta musala chuan ti thei nei silavin chuata chuan atlu sop noka ti chuan an unau thum chuan an mahni hringtu an nu chu kutan thlak ta a izalen thei nana hetiang ti kan ni hi ti pa in pakhat te chuan a in do ten an hneka an pet boka a shetu then khat soidam phei chuan ni tam tak chung chu chutiang chon an tia kut in thlak satlia mai ni lova in shemna ang mai ani an ti ni an chenom nai ve ber de chuan atira chuan in house satlia thom mai maya an ngaya mase are twala thom te chu ana satel tela natwar ni om tak chap fak thom te po aron zui ta ni chuti chung chuan tu main an wangai ven chuang lova chung ku thila inrol an dhulau wang tien an suyani barangaya an khoshwai tu pakhat chu an shiatira anila chuan olsam te hian in hau boina anin hliam pal te poni teya lo ngak le photang alo ti eta ti chuan voile khata thom te chu are ta maka au thom le chap thom te natwa thom te po chu an chenum te chuan an che thei talawa thil dik lo aum ti chu an che thiam ngala ti chuan an khoshwai tu te hena chuan police shiatir turin an ngen ta ni police te a hunan thlen chuan pona chang chuan an han kawa mase chana an don tak lo wangin an kongka chu an nam honga in chungan lu zet chuan an thil mu chu rap thla kan ti khop mai musalai chu akuda phwar bein chuata chuan alo let ter maya thisen te chu chuata chuan alwang sel zola a shukle a oma zaina te chu alanga nu chui tu de zinga pakhat soidam phei chuan a shuk chu a hliam a thuk ema wangin alu chu abung lo chawani ati hiala a ompo chu zaihon huawin oma a pum phei chu alo ruak feka a ku chung chu mu tur om lovani nu chui tu te point rap thak an tin don son po harsa an ti hleya police ten chang sokin he case an lu chela an pa po chu an chui chuak ngala zona an zoiro chuan engma an chungchang a hriat ve lo thu alo soya an chen ho lo mai ba ka anin mu lo na are to wangin he thila hian in nam noina anei lawa engma hriat anei lo ti asoyani an chanchin chu adar chakleya thu thang po atam boka chenkha chuan amil chung kwa de chu thlarau swal an chedong an ni an tia a chenin ramhuai zâwl an ni an ti boka an unau hian ruang an ei thin ti thu thang te po aum tanu kani an unau thum chuan police ne na shwai an nia atira chuan an phaweka poi khoi tu an ni lo tho an soi veka mase a hnuwa pakhat chu a in puanga police ten an thil ti chu a charan zo chuan
jab soi soi chungin kanu kha chan chwa kan du wangani tina soya du wang renga tina anni lo thule adam an du wang chawa chutyang thil ti chunni tina soya masalai kha adam lo na sa mema enkul na tur poisa anei lo wangin an unau chuan pui thiam an panta a an pui thiam ron chu tunge nia om tak takem te ro chu fin fia thei ani lova an unau soidan chuan chu pui thiam chuan thil ti dan tur a hil mai baka an nu hi dam lo satlia ni lovin a ku chunga ramhuai a umani tin lo shila an unau ngai dana chuan ramhuai no chwa theidan chun chu tharum le tilui na mangkhana ni he case khoitu ber senior inspector Ronald de Leon chuan musalai kha rei tak chung phor be niya aban rek umdana changin mar takle nget taka phor be ani ti soya police te chuan anin bula chuan chemsei tak siam takan char buka thisena kai luaya musalai shukle om vela an zaina le vina niin an soya ni an khomi te zo na liam ber chu musalai ko chung an lak chwa ve kha khoya nge om tak an ei tak tak ngem ti chu niya reilo de nuwa nu chui tu de chuan an ron nem ngeta an ei nge ani an unau pu chuan anin puan na musalai ko chung chu an ei ani ti an soya amil unau te hi pui thone lama an kulmuk mema hetiang thil an ti na chan po hi an pui thona an ngai poi mo lu tuk wangani ajinom han ngai tua chen chuan an thil ti hian omzia nei lo hleya an nu ti dam an du wanga hetiang thil hi tinin anin soinain engtin nge intina chu damna ni thei engtin nge taksa zai thler te chu chan damna ni thei an unau chuan an nu that ni lovin a ku chunga ramhuai om chu an that zo kani tinan soya mase engwanga ataksa kha zai kher ngen ni amit mu kher chhuak kher ngen ni a ku chung te chu engwanga engi an ni heng zona an zo hian chana mu malpo an nei lova pui thu takin an thil ti vel chu chiang lo te vin an soya ni amil te unau po an thil ti hi ri thei lutuk wangi mo damdoi rui an nei wang te po ni thei ani an tia he thila thlen ma hian an unau singa pani chu dan phalo damdoi lam thil an kola wangin manan tok to a an poi khoila hian rui an nei ani thei ani an tim bok ani thu thang dang le chu an unau hian ilaga an ti mai Christian sipai anga in chal tharum le manrua mangchin in thoina le sa khorom bolna dan pona poldin ang honen hian in zomna an nei ti te thu thanga oma ma se chutyang po chu lonita se amil chung kwa chu muslim moro sa khwa chenga lo chur chhuwa kan nia rinber tu chu hriat thiam a har hle ni voini thlengin musalai an thana chan kha chiang taka hriat tur alo omlova an unau hian kupsang hi sompali khan lungin tan ti ran nia korta an thu chu rel fel tura ti alania chumi nuwa chuan an chanchen hriat tur aum le to ri lovani